Hello, hello, hi guys. In lâu đâm tlang em. Cái chú có xịt lang lúc tụ ka pick up mày. Nu lệ pa pui tling zok te chan tem. No te story ni hi bok bon. Ni hi sakta he. A thầy lậu sọ bè anh ti chuan em mà anh thầy lậu tin anh don chu. Anh tia ti tur nghe chu chu zir chiang dễ lang a. Thil anh mà zir hau mẹ mẹ ngu. Cái ai xia lệ thiam tak tak nianga mà sẽ xí lâu tiên tế tan apoi mo ve lúc tôi cái thil hi để khi nam Tunlai mi an sual to ni chu mi chalau te an tam to sia bial no bial pa no pui pasal ler tan te le engi mo mi chalau tong pel tan te poi mo a te khi nam nge hi caller ID in man chuanin hei caller ID chei hi nia hei hi in man chuanin mi tu tu nge ron bia chu he ta info na in lo delete to te po khamo alang thei veka an ming teng khwa te chuan an location po kha a en thei ma se thiam ve nga ya te khinan bial no bial pa no pui pasal ler nei tan po an phone a lo delete vek ma se caller ID le Google la hian a om char char the ma se an lo delete ve le the thawa khalai kha chuwang chuanin tu tu nge an biak thin ti kha in shat du chuanin Google tang te pone en theya ka shitlang lu to ka mi lo shi thiam la ko ngai thlak te nuam lo deu wanga caller ID hi amang thiam tan chuan a the em a aswal zona mang tan chuan a thalo em a a chan chu mi ming location kha lang ani chu khwa hei India po khoi state nge ti kha lang ta mo caller ID a an lo post to mi sual mi bum ching ti an ni chuan scammer ti kha ron lang don ni chu chuan I phone ne na an lo thlun zom pal hlo chuan I call don te message don te IGFB WhatsApp te khan traffic don ni chu bank lampang thil po ni se chu wang chuanin aden ve tho a that rolin den ve tho ni chu I phone a thil lut chuak eng po an traffic don ni chu tu nge I biaka tu in nge ron bia nge in soi po an traffic don ti na ni chu chu wang chuan irin zong takan ni lo chuan I phone khan bula minute thum po da lo tur I mu phak lawa a chan chu caller ID an download sa to chuanin I phone ne khan scan je wanga reilo te ya OPD te chuanin password te ron thlanga an ti anga a zauder an lo ti man lo pan copy anga a thlanga khan lo delete de anga kha wang khan fimkhur po angai Tunlai khowela chuan keipo ama mi tu emo mi sual u chuak deuh sual deuh in a phone nen lo thlun zom to a oi ka ngei zia chu in man tir le ko teng khin te kan du si lawa thin rim thlak top kha mi sual kha ka ler le kha tiang arin wang po ni lo ka bank account a paisa lut chuak le ka chung te ka thian te ne nge kan soi a shat do wang mi phakar mi chungchang shat tum kor chi kha nia mo min hack te na ni chu mi hack ching reng hi chu mi thanom lo shim shim phone checker hi kawppui te number ne anga ya in check chuan khoya nge om tu nen nge nom dun ti kha a shat the ve ka ni chu hei hi hai mi in allo khol ta chia le message te po eng po ni ro se number in ai shim shim chuan ta hanin I en thei an phone hi check ang ron eng put ta ni chu ta khan ta hanin phone number kha I chuang hei hi chu phone number dik lo ania ka phone number hi kan chu mai mai nge kha te khan ka chuta cancer store ta kan search sanga hei ron lang wow mai ni India ko am ti khamo ti khan na lang thei li zel ta chuan khami kha a location a po khan India ni satlia lovin India khoi mun nge mo khoi state nge chuan khami state a khanin khoi lai khwa nge khonge an in a om ti kha sha thevek ma se hei bil pek ve thin thawangai week hei a thla te nge kum ten pek ve nga ya chu wang chuanin ka momo shi lawa ka continue lo hei ka thuizam ri lo mamawh hona khanin ka khatlek hi ka pe mai thin mamawh na ka nei chuanin ka khalo ni ta sila Google photo hi nei ula tha a chan chu ka shet dan chuanin kemak hret chana chuan kum nga thleng a dil let the ni ai tampo na set the mai theya apps khama se khami delete to rei deu kha chu dil ve angai ni chu he ta hian hei recovery yang a hian kum thum ania hei hi chu
te khinan mi tu nen po in bia ula alo poi mo ve thei a screenshot in khatia da reng kha whatsapp pa te khoi ma te khanin lo delete le bau pal te kham thei ni chu in screenshot tanga google a in save to chuan kha alo anga in delete lo chuan google account po hi in delete ang recycle la lo amanga chu po chu in lo delete le pal chuanin hemi delete na mang hianin kum nga te kum thum te dil theta a chan chu photo tunlai ami ka recovery a sola hian mo an soi reng te ka soi lo an ti theia thil an thon reng chu te kha thon lo an ti theia chu wang chuanin a tha he thil hi hei ka camera stand hi kho a chi theia khuma ko ma wangin chan chu sitting room a beng cheng sia caller idea lu dan zira hanin a number hloi de to te po kha lo bek thin te kha mu the ma ve ka le mi po ni se chuanin adil let thei mi bum ufek te to ka iman chhuak ani chuanin le mi tu tu nge mi bum ching man chwa post to te khen mu do chuanin tan in lu tang tan an post reu main number ne an hei te khin nan an fake id te mo an fake google te an fake shim IGFB eng mi po khatiang kha an thlak ne ne kauna nam posa te khin nan telegram ti te chu sang atam ka khan number nen tar chak mak maka in lo tok ve ni chuan ta hain post ve mak thei in thin rim vel chuanin bek leang ngi chu message thleng to nu hlui to ho chek le na ne ka lu don lo ka message so lang don sia chuanin hi voicemail te lo mem hlui to ti an na takan om lo ta a chu phone chuan sitting kan chom tlang pui nei tlang pui hi ta sitting en lu tanga ta khanin tanin sam sak ve myang hei lock screen na in lu tanga ta hian in thlak sak makang chuanin in hlau chuanin ngeina om lo chuanin hei ti khinan in lu tanga ve khat in roang chuanin in tinon leang ma in thut dan che khan chuan confirm tong ka chu thlak do lo wang tiang ka ti don lo san chu khatia man pe tran sha tang en chan chu ang google tang khan eng yang khoi mo ni china hang ka lu sa to wang lo om sa to ni ka google a khan in lu che lo long ko ta e loko tian google a khan in lu ta ni te khinan google a tian in lu ta ti hian in lut le ta in lut le mane sa hian chuanin security password manager in lut ta hei ta hei in lut ta te ro kham chuanin hei eng nge khoi ti khani aizia te kan lo lut ta tran khangai te cha ni ka petran he ka mu tir do lo chuwa khan petran ka chu zo to a hei mitlem hi me chuan langa ni ngal mai chu a chen kha chuanin an sual ve a tiang hi chu chen kha chu phone lo nei ru te number dang nei ru te ana ma kha in shat lo chuanin thei lawa in shat hawa an number in nei hawa tangin a thei ni chu chuanin google password te po in en vek thei in phone tang du hun a in en thei to don an eng account po kha chuanin a swal deuh chuan hei mani tak speng ril deuh te an lo mang dei theia fingerprint te le thil te mai te po mo mut ngil lang kha ngai don tin ani chu an mut ngil kha chan keo mai tur na te re panga men kar tur ne mut ma lo kha chuan nge soi mai ka nai soi mai ka nei chu google a kan lut leang naw pangin phone du khoyan meta him lo tunlai a chu tiang khatiang kan ti ta a him lutuk ka data neng men hi lo thleng ve chena a him na chan chu ke po ka fa pa hi ka phone atang ka control char ani ka phal lo hi chu games po en theilawa tunlai chana phone khoi tir lo top phia thei lo wa bikin chanang kom tlema an khoi games ve en zeu thina theilawa eng ma ati theilo shim athuin IG mo FB po lut theilawa account po hong theilo shim chu family third party tang phone eng khoi chu mu thei o in du chuan ma se ka tilang don lo atul lo kha chu hei family account tang hianin in control ang hei ka fa pa nia hei in control vekang te asset tur om veka
in phal lo shim chu an en thei lo an en a thiang lo te khin nan an ron dir ze chu kha ngai don ni chu info na lo thleng nge don notification enge ti atuma kha chuan phalna ipek lo chuan permit ipek lo chuanin en thei don lo ti na news ponten ni lo boka kuwa ke pa suama hritlang e ti lo chuan min lo hre thiam ru a hai nu le pa te ayu pa zo ke na no te ztori nahi bok bon nahi sakta he a thei lo so be an ti chuang ngai nom lo an en thei lo shim ti na ne chu chuan chrome atang po hian en thei a enge an en thin enge an zon enge an mu du mo ka tiang zong kha chrome tang po hian en thei a ma se chrome tang chuan en thui thei lo ni chu chrome tang pon an search history kha story akha in en thei ni mo enge an en du enge an ri ru hoi zong enge an tui enge an lo thlir du zong ka fa te kawppui te than te kha ta hianin google kher lo po tanin enanga search in met nga lang ta an lo om teu wanga tikhan ta hianin an lo delete ve thei nei delete vek thei na an lo delete ani chuanin google an lo tanga password kha en thei tho ta ni chu te khena hey google to ha en thei petran ro ngai petran chu katilang don lova aning katilang lo ta hey hi mitlem hi ka me chuan lang hal dona du lova chuan kha tianin hei po mitlem ka me chuan lang don chu wang chuan an petran kha shat phut kha apoi mo ani chu google an engkim shat fai don chuan miler ho le midik lo ho shat chen na khat ve ni hi du in tikhan in thut hmuna inom hmuna enge an ti enge an khoi in sevek don tu nge bek mo khoi hmuna nge nom tu net nge nom ti tikha shat vek thai thil dang te po lo ri khoi sula thia ka thia mani chuan ka lo share le don chu nia min lo thlir tu te a min la subscribe lo in ama min lo subscribe ve sham la o like comment subscribe min lo ti sak sham don nia eng po ni se lowin en kol tha ula lodam tha ula kanin mole thoi don nia atop thleng min lo thlir sak awang in kalome chuai tui mang tha jing tho nuam vek ule